Ole movie munam tak mai kan thlir ho le dona ama sa in thlir tu zong zong te in zawa in kan channel te min lo like sakin min lo comment sak le theu ula le subscribe lawin om chuan khongai takin min lo subscribe sak bo ula chuan share te po kha in thei chuan min lo share sak le chur chur turin kan ngen ma sa cheuni movie chantira chuan meiche pakhat Michelle ti mingpu fashion designer chu ron lang ma sabera a thomhno te chu asiam vel mek ani a chwa don chuan do kana alung hlu zungbun le cha be chu a han thei ngil le shama ti chuan khopui lampan chuan a in khal chuak ta ni Michelle chu tlan mek lai chuan a hun har sa tak ma chon mek awang chuan a oma nuam lo hle a gas station a chuan dingin petrol te chu han thun vela chuti mek lai chuan a hnunga kar pakhatami chuan a lo en renga mase Michelle chuan ngai sak lawin azin kong chu azo chhun zom le ta ni a hnu dewa chuan ben ti mingpu abial pahlui chu kolin a phone chu loudspeaker a da a ben chuan Michelle chu a hnena lo let le turin a ngen lom loma mase Michelle ro chu a thin ri mala re thei tlat lo engma soi lowin phone chu off le ta a ben an hnena thu lo tiam le a hmangai thu a shil fo te chu angai thu chuak zut zuta chu du lawin radio chu ona radio a chuan power supply a chian kwang lo awanga khopui a buai mek thu chun lo puanga atlan mek lai chuan ben chuan a ron kol le a chuti lai chuan kar pakhat hian Michelle kar chu a ron suta chora chumi ni wang chuan ben a kol po chu chang thei ta lo ani Michelle chuan a kar chu control thei lowin a accident pha ta a anuwa Michelle a ron har chwa le nu chuan mun thu ruk ni om tak mun mak dewa chuan a lo oma a ke chu trainin nge takin a lo in phuar reng mai thil thleng mek chu Michelle chuan makati hle a train chu phela han tuma ma se a in phuar nge em awang chuan a phel thei lo tu te ne mo an kidnap nge ani ringin Michelle chu amangang ta hle a chutia lungai taka umlai chuan a bag chu hmu fu in manrua hmu mang chuan a phone chu la thei ta a ma se phone an en chuan chu hmuna chuan network engma reng alo om lo chuta ki pen ri a sheta thuta Michelle chu hlawin puan chuan a taksa chu kho a tuemo local hun chu a ngak ta top ani chupa chu palian tak ni in Howard ani a Michelle chu cho e tura ron pe ni Michelle in asilai pa ya hmu chuan a hlau ta hle a ama chu that lo turin ang ngen chula ma se Howard chuan engama ngai du lawin Michelle chu zakdo tianga pe a Michelle chu chan chwa du wang zok ani thu soin handcuff phone na cha be chu pe a chwa san ta ni Howard kal hnu chuan man mo takin handcuff chu phela akor chu a hatha sok soka ma se Howard chuan kongka chu kal le tlat se wang chuan Michelle chu chuak thei ta chuang lo kong engi motal zona ngai ani ti sha a lungchu not alin meikhu chu Howard a hmu tur nge chuan airvent a chuan ati chhuaka a hnuwa Howard ke pen thoma sha chuan Michelle chu be turin a lo in ring ran to Howard ron lu hnu chuan Michelle chuan a lo be ta ngala ma se Howard chu a chak em awangin a hne ta lo Howard chuan a bana damdoye chiwin Michelle chu ni khoshe lowin omta a hnuwa Michelle ron har chwa le chuan thlenga chaw lowin da chu hmu in Howard po chu bula chuan a lo oma Michelle chuan a hlau ti sha in Howard chuan zaidam takin Michelle bula heng thil te hi ama Michelle chan chwa du wang fek ani thu le khopuya chuan atan dam kho chwa na hmun khoi lai ma lo thu chu lo shila pon bo ro chu a hlau omin ala bol hlo hle a mitam takin an thi pui nge yang ti in Michelle chu chuak lo turin a lo khapa chuta mi pa ron tong thoma sha chuan Michelle chuan hlau takin Howard chu ena alandana chuan Michelle le Howard te baka midang tue mo he bangkara hian anom ve ni inalang Howard chu chuakin kongka chu kal le ta ngala Michelle chuan in ngai to boy a in muta thlang ta zokani amua ron har le hnu chuan kongka chu lawin honga rang taka chuakin akal zela eitur lawin rem khatran te chu hmu in chuta chuan emet abana hliam nei mek chu wa hmu a Michelle chuan chu pa hnena chuan Howard tan pon bo rok lo om thu soite chu lo zota anti ti mek lai chuan Howard chu ron kalim emet chuan an kar tla tur eitur te chu a ron da thu a soya
an pahnih chuan bunker te chu en kual puin a fan kual puya room pakhata chuan lehkhabu lo in tian ur baka DVD le thil poimawh te chu lo awma Howard chuan chu bunker chhunga thil engmah chu khoya phal lo thu a soya chu mai baka chu bunker chhunga chuan bathroom pakhat chau awmin chu po Howard a room ala ni le ngal Michelle chu inbual turin ati a mase Howard chuan a inbual chung zong bedroom kong kharbula chuan alo ngak don ani a chan chu Howard chuan Michelle chu a ring zau tlat lo a hnuah chuan Howard chuan eitur te chu siamin hmeichhe pakhat Megan ti hmingpu chu bunker a rei lo te lo om ve to chanchin chu soya Howard an soimol mul lai chuan anomna bunker chunga chuan motor kal thoma lo oma a hnu lea chuan Howard chuan Michelle chu hmun pakhata hruai le in pon lam lan theina hmuna chuan a hruaya chuta chuan vokhuang lo oma Howard chuan chung vokte chu pon lam borak chhia wanga an thi mai thei thu chu soya Michelle chuan a en kwal le zela Howard a kar chu hmu in chuta khazan accident a to zana ama ron su tu kar nge kar nge kha Howard a kar ani ti hri chuak ta a Howard a rin hlel na chu ana sa zual sau chumi hnu chuan Michelle chu letin emet a hnena chuan Howard chanchin chu zota emet chuan lo changin Howard chu a hma chuan sipai ani thina a hna top san hnu chuan huana neya he bunker hi siam thu te chu shrila Michelle chuan Howard tin a kara suta a kidnap thu te chu soya mase emet chuan a oi sak du hau lo chuta emet chuan soi chhun som le in chu bunkera lu hma a chanchin zong zong a hria to thu le Howard chu theina zona pui nge du thu chu shrila mase Michelle ro chuan a thil soi engma chu la oi tu chuang lo chutian ti mek lai chuan Howard chun bula chuan alo ding renga rang taka chaw ei turin ati a chon ei lai mek chuan Michelle chuan a hma a an thil soi zong zong chu Howard chuan a hriangem ti in a ngai to a emet chuan an borak ri tak chu thlak tumin ti danga vora Michelle ponui vele theita Howard te rongoi renga Howard chuan chu mi te pahnih hlim dun chu angai thei hau lo mase thinrip na chu tilang du lawin ani chuan chu elai angoi renga oma du thu chu soya chumi ni wang chuan Michelle chuan Howard run luinan emet chu a han fiam kwa le vela emet kuta khoilai te chuan Howard chu alo mengrang na samai Howard chuan do kan chu beng ri thuain Michelle chu banga chuan anor beta emet chuan Howard hlau tak chungin anin sual lai chu han thela atopa chuan an ni po an thutna lama chuan an kir vele theita khatian in sual boy lai khan Michelle chuan Howard ta ipte tangin cha bi lo la ru man zewa dokan hnuaya chuan Howard ta hmu hlau takin a thukru a chuti lai chuan bunker chunga chuan kar chu ron tlan le in an vai chuan an hoi chho veka chu vele Michelle chuan botolin Howard ta luwa chuan a chuta chura kongka lampan chuan a tlan ta ngala kongka hona tum chuan a kut chu a khur dar mai Howard na re hnu chuan rang takin Michelle chu vaman atuma mase Michelle chuan kongka chu lo hong man to in a chuak ta ngala pon lama chuan a kal hnan ta ngala ni kongkhar dang hon le tum lai chuan kar pakhat run tlana hmu a Michelle chuan beise na sang tak ne na han awa chu vele hmeichhe pakhat hliam na tak tuar ti hria tak chuan kongka hon saka a chunga lu tir turin Michelle chu lo nge na lelama Howard chuan chu nu chu lu tir reng lo turin Michelle chu lo ti ve boka Michelle chu in ngai tua boy hle in kongka hon lo chu ril ruk ta zoka Howard ta soikha adika ni ring ta deuh bok chu nu chuan kongka te chu aron tau vak vaka Michelle chuan chu nu chu a hlau dewa wangin a hnung tol dora ti chuan Michelle chu a room a chuan a kir le a Howard chuan khamizan khan Michelle kar kha asungeya mase ti palwanga ni ti in Michelle chu shila radio chanchin tharan thil puana wang chuan bunker lu man lo hlawin chaktaka tlana wanga suta ni ti chu soya ti chuan Howard chuan Megan thomna hluite chu pe in Michelle chu a inbual zo chuan a in thlak felta a ti chuan Howard chuan khanu kongka ron hon tum tu kha a then om nu ni in Howard an bunker a siam ani ti hria a lo lu tum ani thu chu soya
Michelle in Howard lua botola vuak na hliam chu damdoi hnoi sak turin ati a hnoi sak lai chuan Megan chu a fanu ti soin anu bula Chicago a thu chu soya ti chuan emet po in university a kal theina na in elna pakhata telvedan te chu Michelle chu shila Michelle po chuan apa in boina siama a unau nu in chan him thin dan chungchang te chu lo shil ve boka emet chuan tuna an har satna to mek chu nakina chuan ala liam venga tuna ta na poimo ber chu engtin ngen hun har satak chu an ma chon zelanga engtin ngen zalen thayang ti chu ni engi moza ta liam hnu chuan Howard emet le Michelle te chu bangkara chuan la omin anni po chu anin po so to hle a voile khata bangkar chu ron in soi ta thuta bangkar chunga helicopter thlokri chun shita poka chuta Howard chuan chu thlona chu anmani chanchuak turani lo chuan an thi vek tur thu chu soya chuti lai vek chuan borok ron luna ven chu achiati alarm ron ria chuan an sheta Michelle chuan chuta lona airven chian lai han siam that mai chu ril ruka ti chuan Michelle chu lonin a chelai chu zonga Howard an ti dan tura shil ang chuan a ti don ani a han lon chho zel chuan glasa mintan puiro ti injiak chu han muta a Michelle chu chukle hnu chuan chhuata bengbe thisen kai chu a charta a ti chuan emet chu bengbe le Howard a pek thalak chu a entira achan chu Megan in a thalaka abe ang che che khani wangani mase emet chuan chu thalaka mi chu Megan ni lovin a unau nu Brittany kumhni liamta a school kal chuak bohlen ta ni thu chu lo soya ti chuan Michelle chuan dar thalanga thilin ziak chu a hmu ve ta boka Howard le khabu pakhat atang chuan thalaka ron tla a thalaka mi te chu Howard le Megan te khan ni chu thalaka wang chuan an ngai tu ana boy hle in emet chuan Howard chu mana do padu tarum ruma chuta Howard chu lokalin Michelle chu inbual turin ati a bedroom a umlai chuan parda chu hmu in a mel renga ti chuan ruah manna siam ta a ti chuan emet chu magazine up mai se thomhno ang chu hmu in a ruah manna telve turin ati a ti chuan emet chuan bakche la in Howard laka inve na turin a thukru a emet chu Howard bula kalin emet chuan khatia Michelle in airven ta siam zo hnu khan bedroom parda chu atibol hlo vek ti Howard chu shila chu thu wang chuan Howard chuan bedroom a parda chu bolhlo boma chuan a paita a chuta Michelle chuan lo charvatin PPE suit siam nan chuan a hmangta a chu PPE suit chu tuemo zok zok chuan ha in chanpui tun ko theidon ani Howard chuan Michelle chu a umda na rin hlel dewa wangin a ruma va ena mase van nei thak takin Michelle chuan a puan te chu alo thuk ru man hlawa Howard chuan en kwal thok thokin a chwa san le ta ni a hnuwa chuan barrel tam tak chemical dar thatna chu Howard ruma chuan an sun pheya chu vele Howard chuan emet thil tum chu lo sha in a fiana tan emet bakche thuruk chu ala chhuaka chu chemical chuan thirlam chi te chu ei chengal veka emet a bakche thuruk chenin mishing tan phei chuan thil hlo takani thu te chu soya anni pahnih chuan ama Howard chu an ti thin rimani chuan an chan tur chu an she thiam mai em te zota chuta emet chuan arwa manna chuan Michelle telve lo thu soin Michelle chunga chuan za ngai turin ati a ti chuan Howard po chuan a thu soi chu oita a mase Michelle mu lai reng chuan emet chu a kap hlumta a chu thila wang chuan Michelle chu hlau takina awa Howard chuan ko in a hnem vela ti chuan a ruma chuan shwain emet ruang chu a pai chuak ta ni Michelle chu che tuarin emet a wallet chu ala man shama ti chuan Howard chu Michelle ruma chuan kalin ice cream a ken saka Michelle chuan emet a wallet chu en le in emet a bus ticket le poimo sang sang te chu a en kwala ti chuan Michelle chuan an ruah manna chu ama chau pon ni don se ti puitlin shama tum le ta a Howard and Michelle chu ngai venturin a local le anga a chwa le hnuwa a ruah manna ang chuan
ti atum ta ni anu dewa chuan Howard chu ron kal nge in Michelle chu eitura ken sakte chu eiturin ati a akal le don chia chuan venta screw pakhat chu ron tla a en chian chuan vent kil na chu alo thol vek ti mu chuak ta a chuta khum hnuaia Michelle in PPE da chu a mu chuak le bok nen thil chu akal tluang lo ta nuai mai chu chuan Howard chu ti thin rimin Michelle chu soisata a Michelle chu rang taka tlan chuakin kongka chu kal hnana mase Howard chuan chhuah dan tur a hrelu tuklat Howard room ah chuan kalin chemical cooler chu la a chuta Howard a ron thleng Michelle chuan barrel chu lo pe tlu in chuta chuan Howard chu tuta a Michelle chu atlan chenghala mase barrel a acid chuan electric short chu siama living room chu akang ta hluah mai chuta fire alarm po chu ron rive ngala Michelle chuan rang takin a room a PPE kha vala le a mase Howard bok chu a hmaya acid in a ei chiat khem nuai chuan a ron lang le a Michelle chu tlan chiat angai le ta a hnuah chuan Michelle chu in chung venta chuan lonin chhuahna tura zong le a mase Howard bok khan Michelle venta akal ti hria in chemte chu venta a han vita a ke a chuan a pot ta a vanei thlak takin Michelle chu atal put thei hlo mai mechanic room ah chuan a vakala ti chuan a PPE suit chu a hamol mula a poplai te chu a thom tha boka ti chuan a chunglama chuan chhole in kongka honna tur chemical po chu alaking ran mai kongka hon thei nu chuan bunker atang chuan a chuak thei ta a mase chulai hmuna chuan tuma reng mulo Howard the car chu mu in a chuanga chuta a chungzona sawathok chu muta alandana chuan Howard thil soite wang khan sawate chu an thinge tur ani si a ti chuan a mask chu a han phel china mask te lawa a wangwang nu po chuan engma thlenglo borak chu thianghlim to ni ring ta a ti chuan hmun hlataka thil ri rum thom chu a hrele a kar chunga chuan lonin a en chuan thlona muta warehouse a thil eng phe zu ka hmu chuan Howard ani ringin kar phena chuan a biru a omna hmuna omreng lai chuan bunker chu aron puak ta dur mai a puak khu wang chuan thlona thlok liam po chu aron let le a mase ron hnai nu chuan alien te kut chuak thlona ni ti hreta Michelle chu rang takin kara chuan a luta kar chu alok ta ngal veka anua Howard a thenom nu car park na chu apan le ta a mase thlendon hnai chuan car alarm chu ron rita vak mai chumi ni wang chuan warehouse a biruk chu aril ruk le ta a chuta chuan Michelle chuan hmeichhe pakhat ruang Howard a thenom nu kha hmu a chumi hnu chuan pon lama chuan thil thleng chu enfia a chuta alien ho tho kha va hmu a hmeichhe ruang bula chuan kalin car cha bi chula in car alarm chu off a ti chuan alien ho chuan car chu an en ta thap mai Michelle chu in hnung lama tang chuan chhuakin in hnai ber pantum chuan atlan ta topa chuta alien ho chuan Michelle tlan thom chu an hreta in hnung lama thil puak dur chu hria in Michelle chuan a en renga chuta alien thlona lian tak chu lo chhuakin poison gas a ron phu chhuak ta chur chura Michelle chuan rang takin a mask khazong le ngalin a PPE te chu a thuam thale sok soka alien ten kar la kan tum lai chuan Michelle chuan bom siamin alien ka a chuan a voma chu vele kar chu le ya ron tla thale ngal chumi hnu chuan Michelle chu kara lut le in 10 Cloverfield lampan chuan a chuak ta ngala atlan lai mek chuan radio a chuan hmuntina boina thleng mek chun ron soya Michelle po chu khoilam nge pan tur ti in aril ru boy hle mai atopa chuan Houston pan chu aril ruk ta ni he movie tanga kan zir chhuwa tur chu kanuna hian hun har sa tak tak kan paltlang huna om fawang chung huna te chuan mani kanin ti nat mai lo nan ril ru fim taka kan zo tur lam kan ngai to ngun hle ngai ni